ole tunchuma po case ngai nom le rap thak tak mai in phasanaten takawanga puisoi lo non ina ator phadan chanchin kan ngai thlale dona engche ange he khisa hian thleng ti shatorin atop thlengin milong ai thak sakle sham donia kumsang ni pasari April thla khan Newport New Virginia military officer pakhat koribon savuina hun serman ni in heta hian athopui achung tile athian te chuan Korea hun hnungber hi lungchetaka manpuin an lungai hlop hle a tin koribo sa hian fadom tak pahni le no pui thatak mai anei boka ma se rin lo tak mai in he military officer hi atrak chunga silaya ka hlum ani tlat mai he thil thlen na mun police tena an thlen meu chuan Korea chu nuna nei to lo ti hria tak maya atrak chunga thisen nena alo omnoi chu anwa mutamaya chotia officer ka hlum ani na chu rampuma po alarin mi puite nga event a hloba ka uitu po anga phiana ti chuan ui tak chungin officer korivo sa chu kumkho atan harsati tak chungin an thla liam ta ani ole engwangin nge Korea hi tha ani a thina phena hian engthil nge inphum ruang ti shaturin Korea chanchin hi I han ngai thachun zum zel don ti ang Korea alon vo sa hi kumsang kha zakwa sumkwa pasaria Berwin Illinois sa lo piangin chung ko wan tlang tak mai atanga seilian ni injel bol na thatak noi om thida ni a he mai ba ka an chung kwa hi mi thale mi biang biak thiam tak ni in chenle arwal pu an nga angring viawa amai ro chu Korea hi achung te dang anglo taka mi zakzum tak mai ni thungin heiwang hian thian siam lema po har satna atok musa hle maya tin midang te nena nun mana pona len chua in ti thobin ai chuan in chunga mani chu om chu athlang jok zela hetia aza zum emawang hian arwal puite aya har satna tok nim bik thinin achung te po chuan Korea mi zemak bik lu tuk chu an boi pui fo renga chuti arwal chuan Korea no chuan afapa chu ahun ton mekina ati beidon ala owangin nitina a theito ka a fui ve fo ba ka midang nena in pona thazok anei ve theinan midang bula khosak dan le chian siam dan te azertir verenga chu chuan na satakin Korea po chu apui viau nge ani amai ro chu thok le khata Korea non chu ain thak dang lam vek bi khaulo nima sila high school a graduate nuwa Korea chuan military lam lo chilve tura thutluk na siamin a chan po anunina masona ane rinwang ani zok ma a ti chuan bachelor degree ani nuwa military zom tura a thutluk na siam chu ti puitlin tum chauzelin ama du thlanna le achung terim ti na nge chuan azom beta a atira North Fork Naval Base Southeastern Virginia Korea hian a military zin kong chu zo ve janin sipai nun ha thlak le training har sa tak te chu ma chonzel tum chuan aril ru le atak sa chu na sa takin abwa saita a chutiang chon rei taka alo tum to chu har sabeu thin ma se beidun san atum bi khaulo rim takin achunga ti tur lo thleng ang chu ma chonin athil ti na reng renga chuan theito pachwa ba ka achung te ta na fa pachwan om tak ni tum chuan a theitop tak meu achwa ti la aswal om love chuti lai mekin ami zedang lam tak le belchiana non tlom tak ane se hi a thopuite po chuan makan ti in Korea thachang to phei chuan an nel via maya hei mai ba ka a hun taka a in thunun theina awang te chuan a reng puite nge za po a hlo hle nge ani ti chuan kumsang kha zakwa somkwa pakwa a Korea chu cholmang turin a hota a ma se hemi tum hian ala ton ngai lo thil chu atong don taklat mai militaria achan no hian kongtam taka Korea nun chuan ma son phain abikin midang nena chen hauna konga anun po ati ol samve ta phiana hemi tuma chol manga hun ahman la hian Korea chuan a kopui tur om mi tak Catherine Wingin se chu tongin ani nena anin mu masak ber tum hian Catherine ni mi zedang lam le tong dan ngai nau be tak chuan Korea voi khat ma me se zuna la wai ngai lo po chu chople chilin a thinlung ati tuirel sakngal vek maya ti chuan Catherine biak po theina tur Korean nei vele a me che biak masak ber ni turin awa beve ta mi mai he a me che ton thar Catherine hi Ukraine lammi high school kalaya Virginia aron pem ni in helai hmuna hian na tul thokin anun po ama to ka chuan thatakin amang ti po hriat hle a
hetia Korea ni na anin tontak nu hian khwanu samsui angmaya in koprem chawin anin ngai zong ta chu ani a Catherine hi adam chunga Korea hmangai masak berle a chun tur ani don ta ani ti chuan thlathum chung anin ngai zon hnuwa Catherine chuan Korea fa chu paitangi nge in kumsang ni kumkhan anin nei ta a hemi kumvek hian fanu dom tak mai ke si nei in akum lia fapa dom tak mai Korea junior a an nei le boka chutiang chuan Korea nun chu abe se phak ai ma in anwa mi mo ti mai tur hian anupui fanau te chuan an ti hlimin thil dang song song a in achung kwa chu kong engkima ada poimo berzela tin an chung ko a an chena tur in po thatok tak nein sumlama boina an nei lo bok nen chung ko azonga chung ko nomber om hial moin atu te mai po chu an chung ko khosak phunga chuan an hlim em ema chu mai ba ka Catherine tan la chung ko chomna na sum a tho chho ve angai bok si lo nen a pasal hlo chu an chung ko en kol nan chuan atok viawa chutiang chuan Catherine chuan a pasal le a fa te chu theipa to pa a en kol ba ka ama pol leu lewa BMW car te hial nein an nein alotlin bok nen in cheina po a be changkang viaw maya chu chapa a pasal Korea la in anopui chu a hun taka aza thiamin a thlop tlat thin ba ka a fa te chu hun olane piangin a in fiam pui che boka no pangte tan chuan Korea chu khowela pathabir ni in a fa te po chuan an ngai sangin an thlamwan pui thin hle bok ani chutiang chuan vanne na in Korea ti chung kwa chu aum zui zele mo ti mai tur hian Korea chu officer a kumsang ni panga khan akai sang le ta a hlo po ma ain aletin atam don ta bok nen an chung kwa chu an lom em em maya chu mai ba ka an chung ko in enkol dan fil ta ka wangin Korea chuan a hna chu thlamong taka a tho thai mai pi alama anopuin ama le afate a enkol na chuan social tur anei ngai lova anopui chu a fak thinin a hmangai em em Catherine nopui anei chu a in chhir ngai lo ati thei ome chuti lain Catherine la in a pasal fanau ti ta na a thei top chho chu ati turani ti sha in a chung kwa chu a phak ang to ka angai pui mo ba ka nopui thatak ni tum chuan a thei to pa chho ve reng boka ti chuan kumsang ni pasari kumtir January tha khan hun enge mo chen Korea chuan a hna awangin a chung da chu a kalsan angaya chumi chung po chuan Catherine chuan a fa te chu ama chawalo en kolin a boy thin hle a ma se April ni somni pasaria Korean hunjai tak achungte a hmu to lo hnuwa an ina chuan a howile thei ta hlo mai hemi tum hian Catherine chuan a pasaltan zanja dangdai tak bwa se sakin an chung kwa chuan zanja chu nuam ti takin an kil hota a chutia hunjai tak a hmu to lo te bula hun man chu Korea chuan nuamati in zanja an elai ti chuan an chung kwa chu in fiam borborin an hlim hle maya ma se hei hi an dam chunga an chung kwa chohlui an kil hona nanung ber turani ti reng an se lo ti chuan zanja anei kham hnu chuan no pangte chu an mona pindan lama mu hilzuin hemi hnu hian an no pa chu thot khom na lama ti in anin ngai zia te chu ha hi pin an soi du na ma se reivak lo hnuwa Catherine chuan thil tha chuak thotin an fa te school mamo atuka lenge nge ngai an nei thole poisa kolsa anei tole owangin Korea chu ATM a kaltura shilin zinga chuan an faten school an tlai pha chu Catherine chuan hlawa chuwang chuan azana zanin a pasal chu ATM a kaltur chuan a shilta ani ti chuan Korea chuan atak chabi chula in an ina tanga hnai ber ATM omna lam chu zandar som pakhat le achan vela chuan a papanta a heti la hian Catherine eroin in lama afate alo ompui thung ma se hi min no hian Korea chu voi khat ma anina hian damin alo hole to don lo tlat mai ti chuan rin aya Korea chu arei ta ka wangin lo thone em po nation lo chuan Catherine chuan a pasal chu a phone ta a ma se Korea chuan Catherine call chu ala thei si lo chutia voi tam tak a call nu po a Korean phone call alak theilo awang chuan Catherine chu mang ang ta devin naval besa a pasal na thona hmun lam chu a call ta ringot maya a chan chu a hna thilpui mo thut nain ron shil man lavin akal ngalani arin wangani a ma se base lama Catherine phone call lo la tu chuan na man mo thak an nei lo thole Korea chu an besa aron kal lo thu chu aron shil ta thlat mai
chumi hnuwa Catherine chuan damdaw in sang te chu kol in chuta chuan hliam tuar kori ti hmingpu an damdaw ina tun loka kalpui ani le ni lo te chu azot le a ma se chuta po chuan chutiang om hmingpu emo hliam tuar emo an damdaw ina kal anom lo thu chu an lo shil zel mai si nen Catherine chu amang ang tawiaw maya ma se thil chiang tak a hriat lo awang chuan police han kol ringo chu thil thabira a si lo chumi awang chuan a pasal chu reilo tia an ina alo kirle mai ring chuan alo ngak tleiwar ta thaka nima sila khowar hnu poa a pasalin in alaron thlenna awanga angai thato ngang lo chuan emergency number chu call ta topin chuta chuan thil thlen dan zong zong zandar som pakhat le achani vela a pasal chuak ina ala hon lo thu chu awa soita a chu vele phone lo chang tu operator chuan Catherine chu police station a kalturin thu alo ron ta ani ti chuan April ni somni pariat jinga Catherine chuan police station lam chu apan ta ngala awa thlen vele police officer hna chuan a pasal kori chungchang chu soin zanlama ATM a kaltur a chhuat nuwa tun thlenga ina a hon lo thule nidanga chuan a kalna tur sei chiang lova hun rei tak a rial ngai lo thu te soin amang an to thu te awa sei tak ngala chuta police po chuan military officer bonu chu an lo la thu takin korea zon na chu arang theiang ber chuan an thok tak ngal mol ani ber hei mai ba ka hnu chuina aul samjok theinan mi puite shia tur puin an pongsar ngal ta vat boka nima sila hetia hnu chuina an tan hnu loka hian police te chuan tu ti shiat lo mi che pakhat ne na tangin kolpui mo tak an dong tatlat mai chuta police rong kol tu chuan supermarket kota trak pakhat chunga mi pakhat chimi alawa re tak om to a hmu thu aron seita a chu vele police chuan an thudon chu aranglama bo chui ngalin supermarket a parking lot lam chu an pan ta ngal wata hetia an ba thlen hnu hian chu trak chu a number atang chuan korea trak nge ni ti chu an hriat mai ba ka trakong khar an han hu chuan an rin angein korea chu nuna nei to lo ti hriat set hian a trak chunga chuan thisen tam tak ne na lo omin alandana korea chu silaya ka hlum nge ni ti chu a chiang hle boka ti chuan arwang chu endik torin laboratory lama chuan an la tak ngal ani amai ro chu police chuan korea thina chu in rokna ni thein an shelawa a chan chu korea trak chung chu misol hnu ma po omlovin alo fil fai hle maya hei wang hian tol thatu hian korea chu tha nge tumin abitum ne zokin alang engthil che ange korea thatu hian a tha chanita angle I han thlir zel don ti ang ti chuan Catherine a pasal thi thu a shet vele hian a hamhain a chi ai hle maya damdo ina hroi ngai hial khopa omin a pasal thi thu chuan a thong tak zet ani ber chuti line hu chhitu te chuan korea mi mal nun engkim chu mai nei mi alo tur chuan olok takin an chui nga cha chara heiba ka hian Catherine po zona zo theya a om vele investigator te chuan thu an zot fia ta ngala chuta chuan Catherine chuan tlailama a pasal pol lewa an chung kwa in zanjia de tak an ei thole an fate mo je hnu atuk lama an fate school mo le nge na tur poisa akol sa lo awangin jing lama an boilu tuk lo nan korea chu an ina changa ATM nai ber pan tura ataka ama chawa in khal chwa thu tile a fate chu ama in lama om pui thu ti asoya ma se korea chu are tak imawanga voitam tak phona bia ka tum thole damdo ina le a thona be se po chu a kol thu seile ta a chumi hnuwa nu cheitu te chuan korea emo anno pa emo chu hotu an nei le nei lo an zo chuan a pasal chu mi thata kani thole melma anei om a hriat lo thu soin anno pa chuan tu ma huat an nei lo thu chu a soita a chutiang bokin kori chung da chu nu cheitu te na zona an zona a Catherine soi ang thobin korea chuan ama thadu tur khop melma anei anrin lo thu an lo soi ve ta boka ma se korino chuan nu cheitu te ne na chuan korea no puidu tak Catherine chanchin chu soin chu chuan nu cheitu te tan nu chui ati ol sampha don datlat mai a soidanin Catherine chuan korea ne na anin ton ma hian pasal lo nei to in chu a pasal nen chuan fa po an nei to a ma se korea aron lan tak nuwa Catherine chuan a pasal chu thenin korea chu pasala anei ta maya ti chuan a pasal hlui ne na an fa chu anu bula da in korea nen hian anin nei ta aloni heiba ka hian korea no chuan Catherine chu
me chilak tlak lo tak le afa pasum ren lo taka man sak thin tu ani thu te soin kathirini chu afa panu pui turata na engtik lai ma adu ngai lo thu asoi tatlat maya te chuan na chui tu te chuan thik na awang le thinrim na awangin kathirini pasal hlui khan korea kha atha thei ani ti chu an ring ta dewa hei wang hian tunge kathirini pasal hlui chu ti hria tuma chui le ta char charin reilo te ya Steve Larson ani ti an che chuak le ta ani te chuan na chui tu te chuan Steve chu zona zotin Korea thina chuan ei nam hnoi le hnoi lo an zota a ma se ani chuan Korea chunga chuan engma ti anei lo thole kathirini ne na anin chen hnuwa anapui hlui emo achung ko tharnen engti kong ma a anin biak to ngai lo thu te soin Korea thadu tur khopa miswal ani lo thu asoi tlat mai hengba ka hian asoi zel dani kathirini le Steve hi high school atanga insia ani a anin hmu reilo te anin kara chuan hmangai na lo piangin anin ngai zong tamaya te chuan kathirini chuan kumsom pasari ani komin Steve aniana an fanu chu anei ta aloni Steve hi sepoya lo tangve to thoni in alano pan ema wangin kathirini chungte le achung de chuan an pahni chuan in nei an phalmai lawa ma se athleng tur ang athlen to tho wangli anin hmangai ema wangin an tlan bo ta a te chuan Steve sepoya tan hnu hian kathirini chuan an fanu chu athei anga lo en kolin Steve po chuan abial nu kathirini le afanu chu angai to thin hle a ma se sepoya atan zo hnuwa an ina aliat le mi chuan kathirini chuan alo thin ringot ni in a soibok hengba ka hian kathirini chu poisa mang thiam lo tak mai ani thole a chom zo lo ema wan chuan nei non le du na chu Steve chuan anei ta lo alo ni a ti chuan hetia police and Steve to soi an ngai thlau zo hnu hian Korea thatu chu Steve ani thein an ring ta lo ani heti lai me ken hu chui tu tel ro po chu aboi hle maya a chan chu Korea hi kan seita kang khan mi tong tam lo le mi pui sei hlau tak minun ngil tak mai le achunga swal taka che du tur khopa melma ani lo thu chu tlang hriat ani a ma se he mi pui sei lo tak mai hi engwanga rong taka atak chunga nge silaya ka ani theiti chu police zo na lian tak mai pakhat ni in police chuan an thei angin hu chheina chu an thok char chara he military officer thatu hi tungi ani ti hriat ngei tum chuan rim takin mutmu po to chapman lawin an boy ani ber chuti lai mekin Korea thina hian US chu angong ni hleya mi poite pu in Korea case chu an ngai venin na chui tu te po chu an che dana an thlop hle boka heba ka hian media lampo in an thei top choin Korea thatu hria chhongei tum chuan an news strong sanga te tol thatu chu in pe wat tura an ti ba ka tol thatu chu awo te po an vo hial mai ma se Korea thatu chuan mi poite hria turin eng thoma ala nei the si lo hei wang hian na chui tu te chuan April ni somni pasari a thil thleng dik tak hriat ani theinan abulti atangin mai ommia lo turin case chu anjer chiang le ta ani ti chuan an nu chuina kal zela khamini Korea kalna ATM booth bula dor pakhata CCTV footage chu enin footage chuan bani thak takin Korea thatu chu alo la fu hlau maya chuta chuan Korea chu poisa lak chhuwa tumin chaka tang hian ATM booth lam chu awapana boithum lai poisa chu lak chhuwa tumin abeini na lang ma se ATM atang chuan poisa chu ala chhuak theilawa chumi hnuwa ATM booth dang pantuma atrak omna lam apan lai chuan mi pa tu ti hriat lo adum veka in thuam pakhat hian Korea trak chunga alu rwal che chuan trak chunga chuan alut ve ta ngal maya te chuan Korea chuan atrak chu tinungin chulai hmun chu an chho san ta ni in alang boka ma se an kalna lam tak CCTV footage a hian alang to lo thong ani ti chuan na chui tu ten chiang taka an sha the chu Korea thina kha ti pal thil thoni lovin tumlok reng wanga thil thleng ani ti chu ani a heta footage chalang mi pa adum veka in thuam hi thil thlen zan ni alang April ni somni pasaria mitap mutu anom mial takin ti in mi pui chu zona an zot le ta char chara ma se an be se angin chu tianga mi pa adum veka in thuam ATM omna le a che bela an hmulo thu chu an lo se zel mai si chu ti line police chuan an hu chhoina chu ala ko zia shima se Korea thatu chu tu po ni se man ngei an tum thlat thunga ti chuan chu an be se na chu atopa topa chuan ti hlotlinin awm ta hlau mai meiche pakhat Ashley Doyle Catherine thian thatak anga in soi chuan
police bing verzar tu thil aron soi chuak tatlat mai le chuta a soi dan chuan a thianu korean no pui ka thiri ni chuan nun pahni anei thole anun pakhat zawk chu tu ma hriat pui lo ani thu chu aron soi ta a khatia korea a hna awanga azin chho chung khan ka thiri ni chuan anuna hmangai dang lo tongin anun zezoi oi takli atong dan ngai no bi tak chuan adu du mi pa athu hnoya ada thei thole ke thiri ni chu rin phak ba ka mi mak tak ani thu chu sd chuan police chu shilin alandana korea chung tilaka chuan social bo ni ma se an shet pui lovin nun ten om tak mai ke thiri ni chuan alo nei reng alo ni a chutiang chuan midang ti shet lawa mi pasang sang ade thu te chu shet bel ni zelin hetianga mi pa ti ne na an len chua anom don lai chuan a fa te chu a chung te bula ada mai zela chu mai ne lo a fa te mo thil hun chu ka thiri ni ta na nom chen na hun thatak mai alo ni renga te chuan kum sang hi paru kum top lama khan ka thiri ni hi mi pathar tongin a hming chu michael javana ani a tu ma shet pui lovin an pani hian in lei china thuk tak mai an lo nei man reng chu lo ni in internet atanga in shia an ni a chutia anin biak fo ta ka chuan anin kara indu na lo piangin rei tak in hmangai to ang mai chuan an thinlung chu ain po hle meya atira chuan michael a hian ke thiri ni bula hian sumanga zele thala tular tak ani thote soin new pota chengbe thoni a mase chung ko khosak nom lo tak atanga seilian le parte ma chanchin bo semkol chini in ke thiri ni bula in soi angkho pa hausa chu alo ni ho lo mai chumi nuwa ke thiri ni chuan michael ani na dik tak chu engtin tin emo hre chuakin anin chen le a amai ro chu michael bum na chu ke thiri ni chuan ngai dam le in khatia korea anna akal hlan khan michael chu voitam tak korea te chung ko chen na hian avakal ta fo maya hetiang thu song song esli in asia ta wang hian korea thina chuan korean no pui du tak ke thiri ni chuan in nam hnoina lian tak anei aring ta alo ni hengba ka hian a seizel danin michael a chuan korea din hun chu lo a ke thiri ni le an fa ti patni pa ni chu achak thin hle ni na soya tin ke thiri ni chu mangai tak zet ma se sumo nei lo ema wangin ke thiri nin rei lo te a pasan mai chu a lau thin hle ni na langa aruka anin kar ngit taka so nge phota sumpo anei ve nel nol nuwa ke thiri ni chu no puya ne ya lim taka siam chu atum ve ni in soi boka chu mai ni lo korea thi atanga reipo aral ma in mai kala chuan social media then khata ke thiri ni le no pangte ne na an thalak then khate chu apo sel nge nge ani chu tiang ani ta ka chuan hu chui du te chuan vos chung ko sum din hun chu zer changin an chung ko chuan nom sataka anom theina tur sum an nga ve to kani ti chu chiang takina langa korea thi nu po hian military officer no pui ani na angin ke thiri ni te nu fa in tun non nan hian dollar noi khat pe kan ni a chural na paisa an don te chu ke thiri ni chuan afa te le mai kala ti ne na mun nom taka chol man nan chuan alo manga chuta chuan hotel man tawle changkang tak taka te thlengin eitur tui berber te anei ba ka man taw tak tak en chena leinan chuan paisa chu a hmanga ni ti hriat ani a chu mai ba ka chol an man zo an ina akir le nu hian ke thiri ni account na hian dollar zakwa che om to nge nge ani tin hei ba ka hian a pasal ralna dollar noi li lai ke thiri ni le afa te chuan don tur an la nei boka chu mai ni lovin nau pang en kol na tur atan thlatin dollar zathom a account na hian alu zia boka alandana sumlama chuan an din hmun a chewak lo ti na ni chu ma se tulawa ke thiri nin paisa a man na sat em wangin boina te naw chu an tok ta fo maya hei wang hian korea insurance chu arang thayang bira ti felwa chu atum ta a chuta chuan afa ti en kol an ngai zia le sumlama har satna ato na sajia chu soin insurance company chu paisa pe wat turin anor tarenga amai ro chu police ten korea thina ke thiri ni chu rin hletna lian tak mai an nei awangin nu chuina atop ma chuan insurance company lapne na chuan ka thiri ni chu paisa pe chuak lo tur chuan an shilta ani ti chuan korea thatu chu police chuan tungi ani chiang takin shelo ma se rin hletna lian tak mai an nei to a chuta an rin hlel chu thil sol te tu ngei ni ti an jing hle boka ma se ka thiri ni man thei tura fin fiana thatok tak an nei lo awangin mai kala nen chuan arukin an in thlata a
chu mai ba ka an hriat lovin an mobile phone chu chui sak ni in voi tam tak Catherine le Michael chu anin be ngei thina ni ti le phadro lovin anin ngai zon ngei tho chu an hrele thei ta boka ma se anin biak na le an chi chia chuan Michael le Catherine chuan hlo an ne ni ti chu an chiang hle thung tin insurance paisa an lak thei hun huna khwa chu chho san ngei an tumani ti anin biak na tang chuan a hriat thei bok ani tum khat Michael le Catherine in biak na chuan police chuan an beng ti vir em tu ming pakhat David Ranan ti ming chu Catherine le Michael chuan soilangin police chuan an ti tur chu an tha chiang ta viau mai ti chuan David Ranan chu tunge ni ta ang ti sha tur chuan an thei top chhole in reilote a ani na chu an tha chhuak ta thoya an nu chhoina atang chuan David chu Morgantown West Virginia omani ti hriat ni in ani po hi sipaya changve to thawalo ni a hei ba ka hian silai ka thiam takle atum chhel ngai lo mi silai po adu du a nei the ni ti chu an heta boka hetia Korea kheisa David apming alo lan na hi Korea thi atanga thlariat na ani nge ti chuan David a en thlak na chu arukin police chuan an thokle ta zar zara tin tol thana thlenzan April ni somni pasari zana Korea tak chunga to ti hriat lo CCTV footage chalang le David a chuan in analai tam tok nein an san zong le an pian te thleng chuan Korea thatu ngei ni ti police tan chuan high roll ani lawa hei wang hian David Ranan le Korea hian eng in lei chi na nge an neya Korea thatu chu police te mirin hel David ange ani em ti hre turin I han ngai thak chun zum zel don ti ang ti chuan police en warrant an nei vele David chu a chen na alo chilin a in chu an dap ta ngala heta hian in chung kilkhor ber thleng chuan mai nei mi alo turin police chuan David in chu an ching hne viau mai hetia an dapna hian David a shopping list pakhat chu mo in chu chuan Korea case mor hi a bok tir don ta hlau mai le chu shopping list a chuan thangte kordum te butte le chemte le na chu chiang takin alanga chu mai ba ka .357 magnum pistol chu moni in hei hi Korea taksa a silai mu an mo nen chuan alo in mil che a che aboka chu tiang ani ta ka chuan thu zo fia torin police station lama David chu an hruai ngalta ani amai ro chu police ma chuan David chuan in soi fia ngaina a shelo via maya ma se police ten David chu thudik tak chau sei tura shelin thu zo fia na chu an nei ta char chara chu ta che chuan David a mela chuan hlauna lo lang chhuakin Korea chu silaya aka hlum ngei tho chu a soita aloni a soizel danin khamizan thil thlenzan khan ATM bula Korea kha lo ngakin ATM atanga Korea chwa bele khan ataka chuan azui lut ve ta ngala ti chuan silaya tin zoin kamir omlo na mun supermarket a parking lot omna lampan chuan Korea cha khan in khalle in hetia parking lota chak an da fel no hian David a chuan Korea chu silai aka ngal mai thole ka po chhon lawa Korea chu a thi ngal tho police bula chuan a soita ani hengba ka hian an nu chui zel na atanga alandana kumsang ni pasari January tha khan Catherine khan Michael bula a pasal Korea chu chena do tho alo soi ni oma ma se chutia a then ringo chuan na thomu mal anei boxi launin sumlama har satna na satak atok don ani ti chu a hrechiang hle boxi chumi awan chuan a pasal chu thamaya a insurance paisa don hmanga Michael anena nunbol tan thatur chuan Catherine chuan thutluk na asiam taringot maya ti chuan Michael anena chuan arwa mana chu shilin ani po in a hmangai tak mai anei thenan chuan Catherine thutluk na siam chu alo pom ngal wat ani ma na a thian pa silai ka thiam tak mai David Ranan hniana chuan do shilin Korea chu anupui le fanau laka misol tak ani tho chu a soita a chu mai ba ka Michael chuan Korea chu a tha phu chuan dollar noi ni lai an pek tur tho tiam bokin chu David a po chuan lorem ti watin Korea tha na turatan khang korle thil dang dang te kha alei tak ngala ma se Michael le Catherine chuan David a chu Korea tha mana dollar zani sumsari panga chau an la pithung sumlama har satna an to na sajia chu chhuan lamin reilote ngak lok tur chuan David a chu an shil ta chhina lo ni a ma se David a chuan a poisa tur dil hian Catherine hi voi tam tak a befawa chuwan chuan Catherine khan
insurance company lam chu poisa pewa turin alo ti pha ta thin alo ni ti chuan Michael chu police chuan man ta ngalin atira chuan engma shelo angmai na oma ma se David ranan a ming police tena an soilan no chuan engti kong zong ma in a him don lo ani ti le police ten thu dik zong zong an shat vek to thu a sha chuan a in pawng ve ta hlova amai ro chu police ten Catherine chu thu zo fia ve turin police station lama kal ve turin phone an tuma ma se Catherine chuan police phone call chu ala du tlat lo mai amai ro chu police ten heta hian fing takin Michael chu do soitirin chuta chuan police ten an chhuatir to thule ril helna po an nei lo thu chu Catherine chu an shil tir ta a heta landan chuan Catherine hian police call alak theilo lain Michael call ero he chu ala do ti na ni chu ti chuan Michael lam tura police station bula akal lai chuan Catherine hi police chuan lo man ve ta makin police ten chiang taka thudik an shan vek to awang khan Catherine hian police ma chuan in soifia tumna po ani to lo nge ani ti chuan February thakum sang ni pariata Michael Javen chu avai khana tan ko ta in lanta a ko chuan adam chunga lungina tang tora shemba ka parol po a chwa rem ti sak talawa tin David po ko chuan korivosa tha thu boya thiamna chantirin thitura achung thu re la ni a tuna hian David hi lungina ommekin thu nei tu ten athi hun tur an rel hun chu alangak mek ani hengba ka hian November thakum sang ni pariata Catherine po ko ta inlan ve in ani po a Pasal Korea tha thu boya thiamno chantir ni in dam chunga tang tur le parol po a chok theilo tura shem ani bok ole hei hi korivosa minun ngi le tu poima soilo thin long chia thlak tak mai chanchin chu ani a Korea hian ko pui tur a thlan solna awangin anun na hialin a tor pha ta ni na lang chu wangin in phatsan ten om tak awang hian thil chalo tak a thleng the ni ti sha in kan ko pui emo kan chung ko chunga rin om taka kan om reng tul sia he khi sian min zir tir chiang hle o me